Pasal travom sata bungsom ni parukna ziak tu ms rote riang von trai choi chun ro rel tu turni puipo thanglen ko la hervali lon tlang zo na herliam tur chuan ain kho sen phu to sikpui bo ruak ani miawa wangin tlai ni thanglen ko la a herliam rualin tlang ran a cheng te ta na hun hre om tak aron her chuak le don ani ti chu soi ngai lovin tu mai poin an chiang hle ang le ni he hun hi hun nuam le du om kum khat chunga ta na an nun na nar lo lam na tho zo a oma chung tin te ha chol na hun le tlangwal tam tak ten an sak ming than na tura ta na so alo thoke thang niang fur fang atan tu ti a hlado an cham fan rai na tura ta na hun tha le du om ani ba ka pasal tha tam tak ten ram lama thang an chuana tura ta na hun tha tak ni ma se he sikpui bo ruak vin tu mai hian tu ma thlei bi ka nei si lo in tuam lum na tur thuam tha nei velo fasha re thei riang vai ta ta ne ro he hun lo thleng hi khuanu an sia an dong non on emoti tur khopa hre om ani loi si ani an su khang na korte zola chuan dingkhom thapin an mazon na thial le aidu in pol tuiti chip chep lam chu thlir thapin a chak tlang zol chuan chuatum chuan chulam chu an pan phei le a thasik bo ruak ti taka ni an liam don meu chuan kor ruam phei chu avot var to mai ba ka ngopui duk chung phei chu athim de urui to mai kutai kan chak tlang hi kan let liam don em ni hei khuala hian min thim hnan ti ti to chu ani de mai sia duain kan tlai hratani ti pa hian vom aya chuan apia na thial hungkara ngal bual tharlam tak mai chu an bi vunga nia kan be sei ain kan tlai ta hratani engpo ni se enge kan soi chuana kan thu ni bi khek lo le ral kaya chuan lo ti ve bulin vom sa ta po an run deuh muta dule kan khua chu thim mai mayang miang ati tur dik tak baka ani dan tur phung azo dik ani ve maya keni point kan ti tur chu kan ti ve mop mai don ani han ti deuh bulin an chak tlang kai na tur khan tha deuh lai chu amel ngal zunga chu ti lain a u thu soi po ngai tu azui lem lo chuan a ngal bual mu na lam chu pan vutin vomaya chuan an bel chiang thata kural kai he pui he sa hi ala hlalo topang chaklam khia panani ngan mai hei asul po la thar takani tuibur muam da vela chuan kan phang ngai karing antisar sara phurmel fe hian ral kaya point nai ve vutin chuti elo koi mo kan bi ve chinange chuti ani ta chuan wa halu tu ngai lovin kan chui zui mianga ti nia ti pa chuan sangal nu chu an bi ve ngal thuaka ku vamsa hei hi ti chi viu lovang mo hei an nu la thar viu mai ka ti kan thom hria in sa seng poni mai thei ral kaya an ti hlut chuan vamsa ta chu ki ai sukin ayanga tia khalaya buai mai nge moin ni le elama hian local ro kan thom hria tlan siani kha ama tang to khan in hrenange lau hlopa tlan chena na ol sam taka phak thu vom su hei tuna kan omna chakmual let liam a hian sia oma chu be sei zo kang u kan tlai chiat tak ma hian kalvat zo kang so kan pia korte a son kan kai don nia alo ti tak daya chuan vom aile ral kaya po ding mar otin an u vom sa ta mel vung pa hian nang berini ti tlat ta chuan miang ti in vom sa ta lama chuan an phei vuta chuta thom dim takin an chak tlang zol chuan chuatum chuan korte chu an zo chota karlova tlang zol chu chuang chuakin reilo te thok an han la deuh wanga khua thim ti to mai do na wangin an man mo ang reng hle a anom na chung phei chu athim de urui to mai naw te
muang chan lu tuk chi ni to lovania hei tuna kan om na mual hi kan zo thla to panga kulai ruam khu siom na chu ni maya karlova kan thleng thlangal mai tura kangai sanu po kan bi man to lovang ti pa chuan vom sa ta chu kal ngal vutin ral kai le vom aya po in ngoi reng chuan an zui ve ngala thom dim taka engemaw chen an in zui thlak le nu chuan vom sa ta soina si pui om na po an hnai ang reng viau to tuibur muam da vel an tol thlak le chuan an thleng to mai don ani chuti lai mekin vom sa ta ten an pan mek si pui om na pia bel lei mual her valilon tlang suifin tu ngo pui cha thazet le mual in kho phar thazet mai hnuaya chuan khoi kho pasal tharual nge an ni po hriat lo ta chu vai bel zuk siam pa in an thu ther furmaya an thil tuma hlo chaman tum lo tlang hle ni ti an kho sak manga hai rual ani lo ai ro kan kal ngan nga to boke laya hian vai bel zuk siam pa in reilo te mong kan han hung lek don am nia an ho tu pa ber ni om tak chuan malam thlek vung vung pa hian han ti hlutin enge ngai tu ati po hriat lovakal bu deuh tlut tlut ai ro ta po chu ding deuh chutin nung lam hoilet vut pa hian nang berini ti ta chuan kan chol mai talong ni kal chu kan kal ngat ngat to boke helaya tang chuan kan chul ram mu kha reiak kal angai ka ring ta haulo mai eng po ni se kan chaw tlang khat to ani mela engemaw chen vai bel zuk siam pa in mong te han hung ri mai la apoi lo khopam thian pachale helaya hian reilo te mong in hung lok teng u miang anti zui hlut chuan thosap hung chunga rum de mut pa hian chalku nga po lo bu mutin niamole alo ti ve luta chuta chulai tlang zol phar thazet maya chuan vai bel zuk te siam pa in mong chu an hung taria akuin par chuang tap tap khopa vai bel beng khat an zuk zo meu chuan an ha adam khat ta deuh nge ni then khat chu emo soin an phun sar hloma an ho tu te pathum thu arumin an tumatlang thael ol boka avodai zonga kam thla ngam om talo chu karlova an khosak naram chu thimin ron tlak chilin lainan na tel hau lovin thei to pana sa in bo ruak chu aron vot le don ani ti po hrengreng ma se sai lak chung po an tum ram an thlen ma lo zong an be trau kha angai miu sia lungoi taka an om mai kha angai miu ani naw teu soi tong khan helaya tang hi chuan chul ram kan hu kha chutilua a hlatarin om tolova thompo tlema kan dim thiam deuh angai to me ramwak ilo faran po tok pal thei kan ni tlat to maya kan film khur deuh lo zongin tulova kan buai pher thei ania hei khuwa po tlai ang reng rio to mai le ngala helai ruam kan chuan chua meu chuan athim chian viawarin om to ama ero chu mei cherro kan chi tur ani lo lenglen hun bor vela thla hi achua to karing deva thaeng ringin kan kal zelanga kan ma chul ram so han po roi phot mai la chuta tang chuan kong thum pa ngai tak a om ngei dona har salutuk lovin khoi khua bere mo chu kan in pal thleng tho tura ka nga ye vai bel pak tual chung hian an ho tu pa ber niom tak chuan an ti chara nia naw teu ku khuanga soi kha dikani tlang lian lal zakhupa pasal tha te kan ni khamo tlang lian wal ta hian kan tum to ti hlo thlin lo kan nei nga yam ni eng ti kong zong po in kan ma thil om chu kan puitlin turani top mai ani khovot le zan thimin kan ti turalum hi min thul tir turani lo eng thil po lo thleng se kan ton tlang thak mai tur la ni bon fen feng ho ang le ka thu zuk le ni ne chi la kan ni lo hei han in anila a khai chi hlir mai la kan nia tlai ber ra tlan tur ang shima mun ral muang le ei tur thanna mun rak bor mi la kan ni lo sapui ang rain hlotlin ma lo kan ma om hi chu be ngata ahun taka bo chat mai tur anilom ni thian pachale ti achal ku nga lam hoi vut pa hian ai ro ta chuan avai bel chu an pak zui tala ni tu ke a
mi pa fa le ar hlui sanin damreng kan thla hlel lei nem le ahuna chun mi pa fa chu kan ri rep rep mai tur la ni ba ka tlang lian wal te hi engtik lai ma in kan ti tura luma kut benga kan om tak kala hrelo hei tu na po kan lal ten heti anga cha chuak tura min ti chu thu ran ni se engtika emo kan u nau suang pui ho te thlawang hawa kan la tek chuale angai dona engkhuang nge ni ta khale ka chiang talo riau mai len lungkhuan ti nge ni ayang khua po chu lo ni se tu na tanga rei lo te a hian sumi khua be tur chuan kan la chuale nge angai mela then khatan chun tun hi hun thail tiang ani hote tun truma kan che dan hian nakin loka kan ma hun tur a hril thui hle don ani ti la achiang chu wangin u nau te u chau soiman kan ni hau lovania du thu sam ro le sal kan koi honi ngat zongin o voina local velo le rual pui lam zuya thi ta te chu kan hlep le don mange lal du sakna chan chu thu san lengi te la kala ale tin kan hlu don chu mai ala ni ne lal te ta na kan ti bak mi malina kan lak ro te nau deu te khachu mani ta vek tur khani boka e khai nau te u kan hlotling ani ngat zongin kan rin phak bak aya na sa hian nuam kan chenin mi maltin hi kan khosak chu khia ani don ani tianui vur chung hian a thian pa ai ro ta thu soi chu alo tui ni tlor ve dupa chu in riamo nau te u bomak thu mai ka pau pui lo ti chu in chiang view to in karinga kan ho tu te pani soi kha ataka chantir nge kan tu maniang chu kan lalte du da na chet kan thoni ngat zongin soi tong khan voina mi te hi chu mi chung en kan ni ba ka kan khosak po ama ai da in akan pha do na ni lalte du sang na chan le ngai sak big ni hlut ziala soi ngai lovin kan chiang tlang le ome engpo ni se hei kan chol rei thokat view to maya kalam kan nai to mai donam nia asilai lek vut pa hian pasal tha khuang a chuan an ti som zata an ho tu te pathumin an fui phur thiam boka naute ho po an phur tlang hle ni ti an kho sajia tang chuan hai rual ani lo then khat phe chu an phur phengin an chempui chuan le chu an sa sok to maya then khat lain thing tang voi taman suiral man to a then khat la eng emo soin du thuan lo sam kual chin to mai boka an ma thil lo thleng tur chu an ban phak loka bel chunga sa angria ka ngain an hlim tlang le ani chutia kalan siam don lai tak chuan pakhat hian pakhuang kan thu danga lai chuan kan lal te hian sal hi an du hnem mel ang reng riu mai sia an duang zat ro le sal hi koi ho talo ila nakin hian kan buai pha lel lovang mo athushima ayenga ta na chuti fakawa sal chu indu thomai nge mon ni chule nakin kan du tholu ta hian awatu lam hian ek kan che zolal theive tlatani o phim khur ta ka chet kan tholo ani vai zongin kan tal buai ve thei tlatania pakhat chu na lo ti ta khau mai le chuta pasal tha khuanga chu rum hmut pa tho hluain thip zata chu pa lam mel run chung chuan e heu nawa tuna khan eng thu moi ron tong vai pui kha kan lal te chuan sal chu ti za ta tam chu enga tan nge mo anti de dei iti elo mo khatiang zong khan ikam han thale te dek boruak hi blut le ngai to hlek lo turin kasiam nge yang che shero athushima thil om ziale ni phungpo voi tam kan soi to lovem ni khatiang zong khera kamin thangam ngat mai chule mi zalo sal hle mai kati thinglian tlanga tual chai ve ngai to lo turin kasiam lo zok don senge ni naw chahai ka thu hi ngai ro nanga du dan ngot khan thil hi akal ngai lo fang ti hi hriang che lalle upa te ba ka pasal tha ten trul le tha an ti chu i helovin zom la chu itana fin thak le ang tun china chun karo rel na kham zong in kam tha to ngai hlek sung che le pe ka om to hau lovang ka chon hian a hem to nge yang che an ti chang deuh fala chu vele ai ro ta chu rang takalo in rol vatin mai thina thilom zia achin chuak kan soi fel to beranu ayenga tia adol zong le amal som lo zonga iron chim thal bekang pu vengot mai le naw chahai
mi pa fa heti zat zinga pon fen feng ilo telve rengelo thu le om lovin ti khan ho wang wang ro tak zat che hian I thu khel kha a me che thu la e mai khatiang le ni ne tur chu atir khan local malek lo tur lo kan thil ti hi chu lo ni se hei chen ram hi kan kalna tu fa ar a lo nge moi ni sai chu le voi te khan ma khatiang zong thu kha chak chuak to hau suang che ti ina vin ve ngal khur khura chutian ho tu te pani thin rim mai sena an han tong chua ta ka chuan atu ma tong ngam om to hek lo le eng soi lo chuan an ngoi thap hloma atira ron tong chuak an thian pa chu an mel rek rek mai an bo ruak feldon lova a hriat ta ka chuan ngoi renga om chal ku nga chu lo in rol ve vatin e khai khai chutiang em tur chu ni la lo ve kan nawa po khan kama thla sual palpo ni ange tun china chuan film kurnan mang to sela le pe kom to lo tura nga ya kan ti tur ber po la puitlin hot lova hetia kan sai sa noi mai ten thil fel ber po vanisu thate te in kan ti niang chu hei khua po tlai ang reng to viu maya thim chiat lutuk ma chul ram kha kan in sir thlen man angai do na nia ti teu duain kan sol rei tama ma e ka pakuang kal kan siam to mai do nam niang ti pa chuan an tho zui hluaya an bo ruak sa zual vuak dai pa chutia chal ku nga an tho ta hluaya chuan ai ro ta po in siam ve ngal sut sutin an nau te ho po an tho ve ngal sang sanga pasal tha kuanga ero alunga la oi zan lo deuh nge ni malam thlir vung pa chuan a phun zui bul mai chuti lai mekin vom sa ta te ho po an om na tlang zo la tang chuan film khur thei pato pasi pui om na lam pan thak tum chuan an in sing sa ve me ka an be se aya khua atlai to wangin an man mo ruang reng hle to mai an om na tlang zo la tanga chuk zonga mau tlu nga om vel an tol thak le chuan si pui kai tu mual jing zum oi tlan deuh iu eu sakok chang el na thial le ai du mun in pol na chu an thleng tha to mai do na amai ro chu helai mun an thlen ma hian an film khur hle angai do na ni a chan chu si tlan tur sa reng reng chuan an lu thak tum na mual te hi in pen nan an mang ma sa thin ti la kan soi sual tam pui om lo fe chutiang an awang chuan helai mun an lu thak ma hian sapui chet taka an chet angai nge yang thanglam bi du pa hian vom sa ta chu han room deuh mutin naw teu hun hian min ngak si lova film khur takin si pui om na lam chu pan thangal chom mayang o rinain kan cho nu riau to mai boxia eng tina man po om to don lo ania heta tang hian kan tol tha anga kan thang loka khuan si pui kai tu mual jing zum te a oma chu ta tang chuan si po lang chianga ta tang chuan ti dan po om ma na an ti deuh sura e chuti kan po thak watangai don ani chu hei karlo wa khu hi thim to mai don ral kaya chuan lo ti vatin kalang o ti pa chuan vom sa ta chu thlang lama thom dim tak chuan atol thangal riau riawa vom aya le ral kaya point an u chu thom dim thei ang ber chuan an zui ve ngal zata an om na tanga mau tluk ni om vel an tol thak le nu chuan amma sabera kal vom sa ta chu an ding deuh chuta an hnung loka kal ral kaya chuan ron su deuh dotin atuk sam ziala mai aron tat zu maya vomaya po ral kaya dar zona aron tholum ve hu mai boka enge ni ta kuvom kate din tak chut mai ni cheka ituk sam zial kadit lo chawani khale mui zum deuh pu chung hian ral kaya chuan a han ti tho suta rumfe a u vom sa ta mel pa hian vom aya chuan ningot mai vomek alo ti ve super chuta nui vur chunga meng bial pupin anaw te pani chu amel vuta kan nai thokhat viu to nia thom chuan a chian I don hlek lovania o tuna chuan tangkong chazong ang deuh thoa kan kal angai to kan thlang lok khumual jingzum kan kaina tur korte ani to nia vom sa ta chuan han ti deuh su in bokwak ti
mong pau deuh tor si hian thlang lama chuan atol thale ngal riu riawa vomaya le ral kaya point eng soizui talem lo chuan in melton zak chung hian an u ti dan chuan an tol thlave ngal mai boka mautlu khatvel an tol thlak le nu si pui kai tu mual zingzum te kai na kor an thleng thla ti a chuan aenga ti kher nge ni don amma sabera kalvom sa ta chu arun tok chau hian an voi ta te renga van trul lo tak ti su pa chuan handing deuh datin muizum pu chungin atol thale ngal riau riawa chu kher zong a hnunga kalte pani ral kaele vomaya chuan an u bo ruak thalo the dar chu andong chiang ngang mai si thom chu an ngam na chi la ni heklo vom rang vom ek ti pa nar phi deuh dat chung chuan ral kaya chu a uk that mai afati zialo thine upathang kulamak pahul thin takhi chi min ur kholo zo do na kati vomaya chuan alo ti ve bula naute pani thil soi chu reng ma se han chan le ta phul chiam na chi la ni heklo vom sa ta chu anwe za fe le ni turani malam mel ku chunga to thak rut pa chuan anui vur mai enge mo chen phim khur tak chung le thom dim thei ang bera an to thak ta ka chuan an tum ram po an nai to hle a chuti rualin an hun tonina zirte theu lo awang chuan chak vut a kal thei an ni tlat lo maya chuan an be sei aya tlaya an tum ram a thlen thlak tir pha an thlang korte an kana si pui kai tu mual zingzum te an chuan chua meu chuan tu pa la dai dar lo nga pui cha hnuaya om ti taka khua po athim de urui to mai mun theng tholai le phul dewa om chu ni se chuti lua chu alani hmel lem lova ama ero chu an om na hingo pui cha tak hnuai kha ani miawani si pui kai tu muala om an ni to miwa wangin ahma aya na sale zualin thom po an dim to a o po chualovin zaizir chuan an chet lak dan tur vel chu vom sa ta hian an ko kual zara ral kaya le vom aya poin an u thu soi chu an hra thiam ni ngai turani an bu ngat mai chu ta film khur takhian si pui om na lam chu an nai thale ta hreta mautlu khat bor vel an tol thak le hnu chuan si po chu an om na tang chuan chiang takin a mu thei to a an thang lung pui phen a chuan film khur taka tol thale in ta chuan thom ngai chan pa in an ngoi ta wanga chutia thom ngai chang an ngoi wang nu tuibur muam da po tling lova chuan an thlang tlema oi tlan deuh iu ewa tang hian siron pan zong hian thom aron riphei ta sut mai le a thom ana angreng le ngala sanaran mai ani lo ti chiang turin a thom hria tlan sia ti hriat tak hian siom na bul vela tang chuan mun thum vela tang hian thanglam korpana tlan che thom ari thangal rok boka karlova an thom hriat chu ron hnai zelin vom sa ta te ho po anin ring pan to hle a meng bial pup chunga asilai cheng kaw riai re pa chuan anaw te pani chu an melton zuka vomaya le ral kaya pon an hre thiam ni ngai turani an silai cheng kaw rap pa chuan thanglam chu an tin ko ve ngal zata chuti lain thom la chuan ding takin si om na lam chu apan zel mai boka an phur to tak zetani asilai hum nge sau pa thom lo chuan a lai mel kuau chunga a thlek vung lai tak chuan siom na bula chang el maldin han hing deuh loya wang chuan tran mun chu an rem thazual sawa chuta le chang el maldin bula si hual tu na thial hungkara chuan tumpang lian zet mai le ki khe eng pup to mai hi aron ding lor ta zu mai le chulai ram chung nei tu ni o ma moyani khua chu thim deuh chu to ma se chu saro pui zet chu anep lo hle ani ti hai rual lo hian ading khat huk maya thom dang lam hriat anei lo ba ka du ber tlan tur ani boka a thla muang hle ani ti hriat tak hian a thle buk mai chuta vom sa ta chuan a silai chu uluk takatin ko ngal zatin si do ta kun niam ruala azak do taka ka tum chuan an ngak deuh deta
a phur hle ni ti hai rual lo hian kiai deuh suk sukin alung phua in ron tluk tluk to mai chu saro pui po chuan chu pui tu nei lo ti hriat taka ngai ngam fashion a si tui dot tura kun niam atum lai tak chuan bel lei mual le si pui in sui fin na oi tlan deuh iu eu bel lei mual ram dep lama deuh si hian bei sei lo takin khu deuh khar thom aron chuak ta tlat mai le chu ti rual chuan chu saro pui po chu hoi tang hnal ru in thom lo chuan na lam chu a thlek ngal vuta chu ta mau ro rap ri le rak thom chu ron chuak le ngal zatin ta zat chuan a om na mun chu aral muang lovani ti chu saro pui le fing zat chuan a chiang ta ani che kan chu rang zeta in her vutin thlang lam kora chuan chak zatin alim thlata puat puata vom sa ta uile thin rim box si chu chek tlak tlak chung chuan a hriat tok lak hian a phun zui bul bul mai ma se chu sa aya ngai mo om le alai ril dek zok tu ero chulai ram re a hring mi thom lo chuak vengot mai chu ni rang zeta naute pani lam chu hoin ni china thom khain thave han ti sapin vom aya le ral kaya po an lo bu ngata eng po ni se naute u thom chuang na chi ani don haulo helaya hian eng mi nge an ni kan lo chian don nia bel lei muala tanga helai ron po thak tum hi an nia an ang riu bel lei muala tanga helai ron po thak tum hi an ang riu maya eng po ni se nang ni khulai thlang dewa kan om na mual le kan suk thak na korte kam si le si lan theina khuan tran mun lo rem ro be sei lo thil po tong pal thei kan nia ka zai ngai zelin che tin tho don nia eng po ni se zam hlek suang seu tia vom satan an om dan tur an rel zar zar chuan vom ayale ral kaya po bu ngatin thom dim theyang ber chuan thlang lama an to thangal riau hriawa chutiang bokin tlang lian pasal tha khuang ale akoi te ho point si pui om na ruam chu an ron dai lut ti ti der to khuala athim se ti ti der to maya tlemaral dewa tang phei chuan mel phei chu chiang takin ain hu thei to lo lamanita heu ku khuang helai chu avanuam dup dup vele tulal ram val chung tak niang mo kho thar kai nan ait om hle mai kati taka nichina helai kora thom thla kha chu atet vak don lo khale ram chu ka kal ninga tila zong kan va chu don lo ruwa ai ro ta chuan han tila larin rang zet hian sal ku nga chuan alo tui ni ve zata e khai nau teu ka tiang te zong kan beinani khu ala seye tuna kan thil ti tur hi han hlen phot mai la adang chu ain cho be chho zut to mayang eng po ni sei kal thuai thuai jok teng mu thim chiat tak tak ma akan chul ram mu kha kan po man nge anga ya nia pasal tha khuanga chuan an tilu lunga thui lo te an kal le hlek chuan an be sei lo deuh main si pui om na zol rai dup lai chu an chuang chuak ta hlol mai e heu le nau teu helai chu si pui ani hi le sa chan nan du thu sa mani hote ni china thom kan hriat po kha helai si tlan tum hi aninga mai kati he khai ram tha ni hi ram tha hei sanu po thar tak tak chiar du polom le heti ani chuan heng lai hnai vela pasal tha te hian an be sei thin ngei arin oma thom dim thei ang berle phim khur thei ang bera kan se tangai don ani hi ahun main kanin bakkai nek mayang ti pol zate ani hoi kual that that pa hian pasal tha khuang a chuan a han ti hluta khoimo ti pain nung lama mi ta chuan ron nai ve ngal trak trakin si pui bula chuan an ding khom thapa chu ti lai mekin an chak lung pui phe na tang le an thang kor kam thing zung thar phe na tang chuan har san na le buaina na men lovina asor fi phet to eng ti kong zong ma cha sual tum to lo len lung pasal tha u nau ta chuan kut khurma lo hian an lo tin reng to chuero heta hi kan ome an ti miu lo awangin thing lian wal ta tan chuan hrian ngai na a om tlat lovani eng po ni se nau teu calcium le ngal par par mayang o helaya tang chuan sul khare yak kalani karing to lo fe kan ma zon mual hi kan vet liam chuan
aral mual so ani to ma in karinge pasal tha khuang a chuan han ti hlutin nia kalvat jok tang u khai kan tumram hi thleng vatila kan ni tur ang chuni vatila katinia rin ain kara kan thang rei nek to mai le ngal tu khua po ni ro sek sek fe kong tum hlui min ruai thlen na khua chu chun zan soi lo van nuai ngal mop mai ka du to nia tin ai ro ta chuan alo tui ni vei bula an saro pui ka tur lau lo patlan tir tu le an ram wal chu ngam patakaron dai lut ve ngot tu ta chu kual tha an ni lo ti an kam tha da na tangin vom sa ta chuan ka vai bel ti thukin a chiang ke kok le to mai a zengai ron chuak le to in ha chang thial deuh rapameng bial pup chung chuan an ho tu pa bernia arin chu uluk tak hian atin ngal chata in tum chin hlotlingu tangemo chu kan enang chu nungdama chuakin omani chuanin van nei hle nia len lungkhua hi chu ti maya phing chil ngot chi kan ni lo ti hi in hra don kho ti ru rau pa chuna ki ai deuh suka atak sa eng kim mai chu thu top soi thei turin a in peile at to mai chutiang bokin vom ai le ral ka ya point tlang nel taka an ram chung ron dai lut ve ngot tu ta chu khual than ni don hau lo ti chu an chiang ke kok hle maya an u vom sa ta thal thla hun ngak chuan an man ruwa an hum nget sau mai ani na taka chuan an u chu che har an ti hle to ni khaile naw te u calcium le tong o hunin min ngak lo fe tia pasal tha khuanga kaltuma ain herle don lai tak chuan kha koilam mi nge moi ni chai chu le kan phalna lova kan ram chung tlang nel takain ron dai lu ve ngon ni ti thom an ma zo na tanga ngai no be lo zeta aron chuata puta chuan tlang lian wal ta chu an tang hal ra mai an be sei lo lutuk thil tong an ni wang nge pasal tha khuanga po phudeu uin a chak thom lo chuana lam chu amel ding ngal chata chuti pa chuana silai chu ka mai thei turin a cheng a kaw ngal ria ya heu nawa tu phiang sen nge moi ni jok chu le in ram chung dai lu ringot po chu na in ti hle niang mo inga mani ngai chun mi pa takin ron in lan la thate te in helaya hian kan soi fel aniang chu pasal tha khuanga chuan an tilet ve ngal thaka o bok chuan thu tam soi angai lo in thil tum po ka chiang te ke le tuna khan in man ruwa te kha in da thladon nge ngoi rangin in local na lama khan in let le zok don chuti lo zong helai mun a hian in za in arte thi der theiania thina hi in ban phak leka a omani ti in chiang leang chumo aron ti fiak le thak mai naw cha hai atu phiang sen nge moi ni chai chu le tlang lian lal ro pui zakhu pa pasal tha te kal kham zonga che thongam chu i huai mel boka lo chuak la helaya hian kutlong ngatin i han soi felang mia i lo chuak ngam lo ani chuan kan la ka tang hian in thiar fi hlim la kan kong dalin om su pasal tha khuanga chuan an ti treng le deuh thaka chuti lain ai ro ta le chalku nga chuan an naw te ho chu in ring tur chuan an lo mit mei ngal zung boka naw te ho po an in ring ru hle to ni pasal tha ka hlau lo wang tak cheu hian alom hetia in kong dala ka lo om ni in du dan anga om tur chuan min be sei hau suang cheu in din na leilung kha kan ram chung ani tlat thu tam soi angai lo pen khat po han tol le dek teu kangen mu hian a hol to nge yang cheu o chuan na ron tilet vele sal mai le chu em zong kho khat pasal tha mai po ni lo atlang dung tluan po za kai lal zakhu pasapui tia an ko vengat pasal tha khuanga chek chuan amil ta hau lo mai nawa chu tiang chuan mo kan ti don idu dan tak chuan ron se takro ke ni po kan du danin kan se ange khaile naw te u calcium ang ule mi pa fa le ar luisen in dam reng kan thal hel le ne kilai ar ta chiep renga wang khian kan tum kan thul hau lo wang kuain min ngak lo ve ti that pa hian khuanga chu malam pan tum chuan ain her ngal vuta chu vele an chak lungpui phena tang chuan silai ron puang ngal durin ek thot pa hian khuanga chu alet ngal top mai
Vom sa ta silaya pu rual deuh tho chuan an thlang deuh hreta tang hian silai ron puak rual vele ngal durin tlang lian wal pahnih chu au that chungin an hlawm vele ngal top mai boka an be sei lo lutuk thil tong an ni wang nge ni don tlang lian wal te chu an richel chul to maya then khat mani sahim na zongin si pui thlang lam kora an ri tharem rum mai boka an ho tu pala ana ka ngen muin aron den tak soka chuan nukla tha chi lo ma se eng han ti thei chi zia za ni to hek lo le lei chara thi sen nen thode depin amu koi zu ringot to maya an buai tak zetani amai ro chu chu ti rualin pasal tha khuang anau te pani salku ngale airo ta hi anne bi khau lofa an ho tu pa ber hetia aom tak si a chuan mo phurna chu an kutalu mani ti an hai hau lo enge mo chung te han tal buai de phat ma se re an tal buai tlat lo mai nau teu zam hleksu phim khur tak chung khan in thal kha thla ve ro zam ngai lo tlang lian wal te kan ni nga ye tia au that that pa hian ai ro ta chuan silai pu na lam chu an rin ka ve ngal thora chu vele an nau te ho po chuan au that that chungin thalan thla ve ngal zot zota tam zok tanana na chuan thalan han thla ron tak tak ta ka chuan chulai ruam chu ari kinari ul ul to maya patling thin rim in ro sa thom a chuak chu mai bok nen aram nei tu te ho po an be dong hle ni tu rani mun ti na tang deuh tho chuan tlan che thom a chuak zur zut mai renga vom sa ta te ho tan po ti ngai na wang hle maya an bi ruk na hmuna tom imri mai lo chu ti thei dang awang ri hle ni ain pen na lung khem sok sok khopangen mu ron ving kara chuan meng bial pup pup chungin asilai chuan sole zot zota aom na nga ya om reng chu ahim don lo ti ero achiang hle a eng tia che chuale zel tur nge ti angai tu zui rau rau mai khuala athimani ti ti der to mai bok ne uluk taka in bi lo chuan ain mu hlei thei to me ulova vomsa ta me po aruk tak chuan angai tu na abuai ru ang reng hle maya anau te panhi kha engtin omang mo ti ta chu angai tu rau rau mai ni vomsa ta hian hetia anau te panhi angai tu ang reng riu mai po hi a om lo san lova a chan chu voi tam ral lo be ho to ma se hetiang taka in be na hi chuan ton hriat an langa lutuk tat lo awang hian an tal buai ang ti a hlau thong ang reng hle ani an hun malama hun thim le khir tok to an ni mi awanga rol rala mi be thiam ti a soi kai hat vom sa ta ani mi awangin tun truma an in be na po hian eng tiang takin nge chet a thole don ti la hriat vanisu hetiang a chet hinuam atima zo ke moti turin anui suk suk renga naute hi ven ngai lo phaise zong atal na le to hle ang le atom na lungpui phe na tanga thlang lam bi tuma ada chuale lai tak chuan silai ron puak le durin abula thing tuai chon puar tia vel chu aron deng khem ngal soka heu ti patlum le ngal zotin rang taka silai chengkaw rap pa hian silai ron de chho zok na lam chu an rin hol ve ngal dota natuar tre thoma chuang ngal that mai bok asilaya puale rual deuh tho chuan vom ayale ral kaya silai po puak ve ngal dotin an ngen mu chuan a ngen hlo cham lo ani ti hriat takhian natur rum deuh kok thom chuan azui ngal zat boka anau te pahnih an la damani ti a hriat chuan vom sa ta po a tho huai mai nau teu tuma kha zam hlek suang cheu pen tur oma piang kha pen ula thom lo chuan a lai kha uluk takatin chungin beisel ro tuma damin kan chua tur ani lo then khat khan helai kora hian kan thian hliam tur te kha lu thak pui ula then khatin kan zong phiang sen ho khi han lu chuak rang ro an thoma tang khan taman ni lo top ti po a chian kha tuna se nga lang o chalku nganan ti that that chuan an nau te ho po an che ngal sang sanga then khatin vom sa ta te ho om na lai chu lo sai dop dopin then khat an thian hliam tur te nen thlang lam kora an lut thlangal zung zung boka thlang lam alut thla bang
mi som vel zat chuan phim khur takin vom sa ta te chu an ve chho ta hriau hriawa asilai sole zot pa an mi beite zinga pakhat au deuh lau thom a hria ta re rual chuan an omna lama ngen mu le thalfang aron ving chho le ngal zota enge mo chen chutia an ron beile hnu chuan ngai that thak lo khopin thom are ta duk mai chuta thom ngai changin enge mo chen an ngoi deuh wanga arin angei na thang loka chuan ri deuh sat thom hi heta a thom hriat chu uluk le zualin an ngai tha deuh wanga mun khat chau atangin ani lo ti chu a hra thiam ta sir ton ton atang chuan thom a ron chuak ta tlat mai le a zengai ron chuak le to in a thom hriat na lam meng bial pup chunga mel ton zuk pa chuan a han nui suka anuam done anti deuh supa chuta rang takin aom na tang chuan thom dim taka tol chuakin a chak chang el hung phen a chuan alut so ngal thuaya asilai chu da tha sau savin chung ho lolan hun tur chu chem tum nen alo hak ta pia mai le karlova thom hriat po chu lo nai zelin arin ange chuan pakhat chu in ring tak hian feinen atira om na lai ron ve chho hriau chu muta chupa ina atira a om na lungpui aron thleng tre pangtia chupa thlang dewa chuan pakhat hi chem tum nen aron chho ve mek boka chuti rualin le lamatang hian feile chem tum keng mi pani hi phim khur takin an ron tol chho ve mek boka soitong khan khuwa thim deuh chu to awangin in hmu chiana har to hlea phim khur hle lo phei chuan mani thian te po ralpal ol tak tur ani toni ami hmu masak ber pain atira a om na lungpui phen aron chuang chuak chia ti chuan vomsa ta chu rang lu tu ka dok chuak zokin chupa feiken ben perlop pa chuan achem chu na lua om lovin an vai nga zoka chupa po chu uk thotin azoi ngal nok mai chuta chupa fei chu rang zeta panin a thian pa thoma wanga man mo ta karon tlan so mek pa chu an kho zui le ngal zata chupa po chu tre ngal rongin arbom chelum tak chuan alum thangal nok mai chutian thian te pani natur tre thoma wang chuan le lama tanga ron chho mek pani ta chu rak chul chung chuan an ron duk chho ngal buana vom sa ta po acha buai teu ther hle ani a in siam rem fel deuh chia tia a hmasa jok pa chuan a fei chu aron vai ta fu mai le ma se avan nei a nge ni don koi rui in zam kual rui chuan chupa fei chu lo dang tleu hlavin navak lo hian vom sa ta in dan na kut chu aron fu ta thova poero atok lo hlau chu vele vom sa ta chuan chupa fei chu man sak thutin nazet hian an phile soka chupa po chu petek phei nokin atira vom sa tan atuk thluk masak ber pa chu vabo phei rokin abula lungpuya chuan bengso chor hian ava in tau bur maya ni kho helovin azal nga der mayani zong sepa thi son ro ti pa chem vai zok pa hian pakhat chuan aron bo phele ngal roka vomsa ta po rang ta kalo kun hiam zavin pakhat zok fe ken mung lam chuan chu pa dul chuna zet hian an chun ngeng mayale chu pa po chu uk thotin dul hup chung chuan akun ngal ngai mai chu vele vomsa ta chu rang ta ka dok phei ngal zokin a fei ken zum lam chuan chu pa rok chu an thil tlang ngal roya a thin rim kal tluang lak lo chu meng bial pup chunga han rum deuh mutin ami bei masa jok pa lam chu pan pheile ngal vatin ni kho hrelo vamu zoi nuang lai chu tim na om hau lo chuan a ngonga zai sak ngal bora tuna zet chuan khua po thim chiang ta polku thalai hol ani to wangin thala thim hlima achuak mai to silo ram chung chu athim mep hle ni ami beite pali achin fel zo chuan muang chan na chi ani lo ti hria in vomsa ta chuan rang taka asilai lai in chaklama tanga an mi beite om na lam le hual tum chuan bel lei mual lam panin aduk phei ngal para a om na son fel chi atia thang lama tang chuan silai ron derwal thotin
nunga chang el kung chu aron ver ngal sot mai vom sa ta ero nunglam hoi zui map lo chuan akal zui mop mop mai ani chu tiang bokin vom aile ral kaya po an bitum te ve ve an tuk zal ta ka chuan ati ran lu thang na lam mual pang per an mi beite lu thang na si pui kor nai deuh sia chuan thom dim takin an to thale hriu hriawa chuti lai mekin hervalilon mualet liam ngal sa ngo a bualale to naram wak chu an sangal ka sum sari zat zon sungaron ho kha an ni poka an chaw ang reng hlea ahma kuma an thlo ma kong tum chua hui pui konzol an thlen chuan an sa zon chu ngat dotin vaibel zuk siam pa chuan mong an hung taria vaibel beng khat an zuk zu okal an siam le don lai tak chuan ahma kuma an lo ne na rampia hervali lon tlang le bel lei mual ngoruam in kar vela silai voi thum puak rual deuh dot thom an hriat chuan in mel ton ngal zokin eheu an vakam na savele eng tak chu kam ni mo tona chuan han ti hlutin ni an kam na sa hle tak mai tu teng emoni don ngai that mel lo ang reng tak hian buala chuan an ti hul deuh haka ngen ngai tua ti po hriat lo hian silai ring na lam mel wang pa chuan an ngoi dun rau rawa chuti lai tak chuan silai puak deuh zot zot thom an hrele tatlat mai le heu thiana sabei thom ani hau lo mai thil fel lo om tlatani tho hluai pa buala nan ti hlut chuan he khai thiana ngoite tukina kan vom hrang ale anaw te pani khan hervali lon mual le bel lei mual in karvel rama kan kaldon tiom taka an soi khale ngoite ngoite kulai ruama si pui kha an be se ni mai lo mo thom lo chuan an en po ain zon vel viawani thil fel lo om tlat mai ti ta thiana man mo taka kan kalanga ye ti pa chuan to na chu tho hlua in hote kalvat vateng ti pa chuan buala po ain herve ngal vuta hervali lon mual lampan chuan thei anga chakin an liam ngal ta par para chun zom zel tur